Hello, ko video thara kalau lom le ve ka cheu tuna han hei South City Mall kan kal dona atnung lama chang hian kan lu dona South City Mall hi Kolkata chuanin mall lian pol ania chung te kalau tilang zoi zoi nga wain chu video hi arei vak don lawa chu wangin top thleng min lo en sakula dorchin khata hanin video alak hi an phal lo china chuan rukin karon la zeu zewanga top thleng min lo en sakula chuan video thi min lo like sakin min lo subscribe sak tek don ya on Tahan Zara kan lut sindona Cái gốc tôi mà nó xinh cargo hinal lum to pa hepo hinal to ase atum lawi chu pian hi adilang pe dawa he pa adum hi kan hat sila grey now grey pon la hey ho mi rong kan try sila Oti khan Zara kan thil en turi chu kan en zawa taw ve hlom em Zara ka chu chuwain tanga te kan han kal kwa le chin ve langa chuan sotla le chun so Sephora te lo ve a ta de san kan han lu chin don ani hianin in chung lama kan chaudona in chung bera hianin food court ma ta chan kwa lum box ya in tu tui deuh te kan han zong dona这很真快乐，很丑的。我第一次冷冻房了，我咪冷安煮了。nó hầu này cũng hảo luôn哎，多出你老家你看好。
hei achung ber chu hei kan thleng chho towa hei an food court ania hei eitur chi hrang hrang ten lo zuara voin chu mi an tlem deuh nge hei tlemin an re dewa nuam ni taka chuanin an tam thei lu tuk an beng chim nuai nuai thin hei voin chu zia khawp mai o hei khwa polo thim der to ti hianin kan hawl tawh dawn ani in zawai in bye bye veku